tukin lama thil hlenga West Benga silai me pu awangin hliam tur pathuman om boina kal zela High Court le kha ti chuani nuan IDF chuan hnola IDF chuan chhana tan sipai thar zirti rai chuan tuna boina chuak mek lam hoya ral thuam zong da angai pui mo zo ka ni ti in a ziak IDF sipai chuan maneuver formation of mai sipai lak lu chu November sak ni somni panga thleng son ani a hei hi brigade tank omlo wanga ni ti in wala chuan atar lang IDF thupuang tu chuan combat duty a mai chia de rong bol chung changa petition chung changa nimina high court a chhana thelu nuwa tuna chuan maneuverable armor crop saral thuam tank le ral thuam dang huam tela indona tana da chu apoimo thu asoi war hle ti asoi sipai zirtirna ti mason chung changa combat duty tana mai che sipai zirtirna te po telani sipai ten he thu hi thotan ni khan High Court of Justice in sipai zirtir le brigade teng thar da chung chang le kha thon chhana tan an soya hi state chuan tun hnai maya chuan alati thailo tur thu asoi armor crops a tank omza thi atok lo hle a indona tan le arula training neina tan po atok zo lo ani chuting bokin state chuan ral thuam omza thi tlem hle ti asoi bokani IDF lam chuan ral thuam man dan tur ti zo tumin ma la renga ma se tun din huna chuan ahun taka training tran tura in buat sei thei ni lova a chan chu thil tum mo phosung na tur man ruale ral thuam om donim ti chian thei ni lo wangani ti in a sai High Court le kha ti chuani hnu hian IDF chuan hnola IDF chuan a chhana tan sipai thar training ai chuan tuna boina chuak me ka hian indona ral thuam zong da thata poimo jok thu asoya state chuan maneuver armor crops noya mai chia da thil ton chu IDF training pa ngai ba ka le arwala kalpui ni thu asoi chiang hle a chu wangin in buat seina na satak amamo ani ti in asoi crops training nei na hian ngai venangai hle ti po atar lang telani heti lai hian indona na sataka thlen lain crops brigade zong te chu marle chaklama indona huna da ve kan ni a chu wang chuan training na sumda theni lo ti in asoi te chuan maneuverable armor crops tana recruitment circle honani chuan indona tana mamo operation te ti chhedon ti asoi bokani thlako chung zet Hamas roi tu yehersin war lein hnuaya a in thup lai po in nasa takin che ta la a Israel mi te hi an du na hmuna nge an dang che pani ti in sinwar chuan Hamas roi tu dang te a hril ni in June thla the Wall Street Journal a report chuan atar lang sinwar chuan hostage chung chang in Vietnam nei dana a in ring tok hle a kar khat chung November thla a in ka hai kalpui ni hnuwa Hamas chuan Israel International Proposal zong chu a hnol vekani Israel chuan zo in lamtang nei lo tran ta hle a thian nai tak te point Hamas chu adin reng theina tur in ka hai kalpui chu an rem titlang hle ade mei thla khan International Criminal Court a top prosecutor chuan Prime Minister Benjamin Netanyahu le Defense Minister Yoav Gallant teman tura thupe ka dil chu apuanga ninge mazat nuwa chau Norway Ireland le Spain chuan an ram te chuan Palestinian state an pomdon ti an puanga ni October ni saria tharum thona na sa tak a thlen khan Palestinian mi pui te tan thlok na ro pui taka thleng dona Israel tan boral na thlen thei don ti Hamas in ngai dan chu an thlop tlang hle ane Biden administration po hun kal zela Israel atangin atol hlasha shatti hriat thei ani a President Joe Biden chuan State of the Union a thua soina Hamas ta chu mi fel le tha angin a en thua soi US President hian October thla khan Israel hna imi te hum him na tur in nam hum him na tan i mamo chui nei nge turani ti
Maserafa IDF te bei pui thlang na lian tak tin war chu an mi man te kianga ha in thup na hmuna lu chil tumin White House chuan a hnuwa ral thuam thon chuana chu a ti topa lei hnuai tanel thuk tak thleng thei bom puak na tak po he in lu chuana tura hian ruam hman ani he thil wang hian Biden chuan Israel chu a ti thin ur hle a kong le lama Hamas te po a fui mei thei bawk ani ti in analyst te chuan an sai US chuan March thla a United Nations Security Council resolution Gaza Strip Israel le Hamas inka hai siam ngal tura Putin hostage release tura direct condition siam lovin veto nei chu ati topani Israel politics ngun taka clear tu sinwar point khatam taka liam hnuwa nate hu laka ram chunga thinrim na apung zel chu hria a hostage chung kwale an tang rol ram te nor hoi hot chu nate hu do dal na kong zo nen a in zoma Israel mi tam jok chuan in do na ti top an phuta Hamas ne lovin hostage te chu an lo kir le chun phuta ni IDF point nate hu chu Gaza in ka hai pom turin an nor ni in langa a hun chung zong khan Israel chu in rem na siam tura thei top chhuwa tura norani wangin Jerusalem chuan in biak na nei le theina tur po nei lovin Hamas nena concession tiam chin om lo a pe ti na ne India chu adin mun dangalam tak mang tangkai turin a fui US chuan India chu Ukraine in do na ti top turin Russia chu fui turin angen US State Department spokesperson Matthew Miller chuan thole nia need in briefing a nei na India chuan President Vladimir Putin chu indona ti top tura ngen na konga din mun danglam le thabi ka nei thua sai US State Department chuan India chu Ukraine laka indona ti top nan US State Department chuan India chu Ukraine laka indona ti top nan Russia ne na anin zom na mangtang kai turin nge na India hian Russia nen hian hunrei tak chung in zom na alo nei to ti a mu chua ka ne US State Department spokesperson Matthew Miller chuan thole nia need in briefing a nei na India chuan President Vladimir Putin chu indona ti top tura ngen na konga din mun danglam taka nei thua soya India hian Russia nen hian hunrei tak chung in zom na nei to a India chu Russia nen hunrei tak chunga anin zom na le adin mundang lam le thabik chu mangtang kai turin fuiani President Putin chu dan lawa indona ti topa remna diktak he boina hian inremna ngetak zong turin fuya Putin ne na UN charter za Ukraine rambial integrity le sovereignty za tura shil turin India chu ngena ni Miller chuan US chuan India sarkar chunga hetiang hian ngen na nei chun zom zel don ti asoi Russia ne na anin lei chin chung changa an tan tho pui pui mo takani a Miller hian July ni kwa khan PM Modi an Russia chuasan nuwa hetiang thu hi lo soi to ani heti lai hian PM Modi chuan Russia tlo na President Vladimir Putin a koma Ukraine ne na boina chin fel dan tur chu indona hmuna nilovin remna konga in biak manga chin fel thei ni thua soyene India chuan Russia ni Ukraine dawna hi adem viewina langlova PM Modi an Moscow tlo tanga ni thum hnuwa India chuan UN General Assembly a resolution siama Russia chuan Ukraine laka beipui thlak na chu ti top ngal turina phuta Zaporizhia nuclear power plant atanga asipaile khalna nei lo dang ta chu chuatir turna phuta Russia chu international ina pom ramri huam chunga Ukraine atanga sipai chuatir tura phutna resolution a tel lo ram somruk zinga pakhatane